chuan chung pasal tha ro kunga bungruk na ziak tu manase pa tlaini ne ma chuan lungtun khuwa panin an kir le ta zara aron zui anom pal thei ti hria in an kalna nga ya kal lovin an kalna akal te thom hre phatur tho si chuan an kala an midle beng an chikar bok tuna chuan in rin tok na nein pasal tha tak tak an ni chove ta lungtun mi le sa te thom a om mai lo awang chuan kalpo an kal sop na ro e leng hnot ar a khuan ma deuh chuan khuwa chu an lut ti ti le der to mai khuwa chu are phian mai le ngala pasal tha ro kunga chuan thian pa lalin hnuaya khan vok emo sial emo da an nei le nei lo ka lo chik mi lova ka ho hle mai a I lo chik em tina thian pa ro thara chu a zota pasal tha ro thara chuan o chi ke thing khon bak eng ma a om lo a lo ti sam e ta ro kunga po nui var mai ka thiana hi chu irin tlak don mange ka mon pui viau che ania tina thian pa chu a beng thaka ro kunga chuan lal in hnuai le a om dan vel chu chiang takin a hria a thian pa ro thara hian engril ru nge a puta thila chi kem chet lak thut ngai se arua manna nei mai turin a in ringem ti te chu a fia mai zo kani lal in hnuaya chuan thing khon pahni mar lam hoile khochak lam hoin a om ti po ro kunga chuan a chiang hle a in ring tok tak chuan fim khur takin khuwa chuan lu tran ta tha aral lam to bok nen khuwa chu a thim cha vei phiana an tan ero alom om lam ani zok a kho thleng an thra chiang boka thim zinga chuan lalin lampan chuan an kal hrau hrawa thing khon le chek in phena te chuan an tol lut zela an lut thuk sot phian mai chuta tu ti hriat lo hian aron muthut maya thim zinga chuan aron hoi thut mai ro thara soi tu hre mai si lo chuan in thlahung hmel tak hian a kan nula rim kan home ka an tingota chuta ro kunga chuan thiana sepui ani kha boina om lo aron ti vata ro thara nui zalutuk chuan thoma chualo chau ani e engamoti ti chuan lalin hnuai chu anin wak lu thei rama thing khon be chan chuan thu in lalin chung ti ti po chu du thalin an ngai thla theita lalina po an om nuala ni ti a hriat reng mai achang chuan an rideu muma chuta an pasal tha pakhat chuan kai deuh phel phol hian lalpa ka chiang ani he silai hi ka thian pa chhar liana ta nge ani ke ngei po hian voi tam ka man sak ve kamit po tuam se he silai hi ka keng ani chuan ka thian pa kan pasal tha chhar liana ta ani ti ka tho hlima po ka hailo hrimang ati deuh boi maya midang point an hriat pui thu le an pasal tha te silai ngei ani thu chu an soi sap hloma in hnuai lama ro kunga te thian dun chu an nui ru tat mai ro kunga nui za phei chuan leite a chu deuh zuka chuta an upamin chuan lalpa kan han rideu mum na in min lo ngai thla ula ti hian ngai dan ka nei ve dewa in ril rem zong ani emo hei kan pasal tha te hi monga hol an soi ang main an monga zadeu cheng to mai si a zuin kal ngei se tha ka ti ani aron ti chi chu pasal tha tle makai deuh to te chuan ole khonge ka chempui tin kal ngal mai tumin an han tho deuh oya an han pot thu le ang noka chuta upamin bok chuan ron tong zom le in kan pasal tha fam ta te chu an ruang hlom tlak a om lo emo ngai ven tur le khoi mun nge an thena khoi laya nge lambun an ni ti te hriat ngei tha ka ti a
chu tur ero chuan panga vela tok mai tura ka nga ya chuan chung ho zui tur ero chuan adu apiang kal mai se a thalong mo aron ti chara an ril rem zong ani hlom kher mai chuta lal chuan thuron pot chatin khaile kan thua mum har riau mai duai chuan kan lem nem tlang dewani hetiang hi kan ni fo don ani chuan ro rel na po kan tel tam to lowang an ti chuan ngoi thap hloma chuta soizom le in kan upamin soi ang khan pasal tha pakhatin tlangwal pali hruain kan pasal tha te kalna lama an mu ma chuan zui sela chanchin engkim an ron zir chiang turani tin kan pasal tha dang ten tha an ti tok tlangwal hroi sela khano pangpahni kha zui sela atrulani chuan khuwa po lu chil mai turani an lu in ron hon ngei turani anga an lal fanu ngur nuni in ron hon tel ngei turani bokang kudruakin in ron kir tur ani lo top mai ani kathin rim na hi atho na aluang ani chuan in chunga atla let hial the ani ti hriang cheu zanina in siam pe vek ula zing fira chuak nga lang cheu atiram ta muk mai chuta anin then dan turte an hroi za tur ang te chu soile thuakin an ro rel chuan ti top ta a chuta pasal tharo ku nga te thian dun chu zan rei mut ria chuan an tol chuak le ta a chum lo chat lovin chuan chung kholam chu an pan le ta wanga atuk jing war riana chuan lungtun pasal tha khup thanga chuan ami hroi tur pasal tha lian hrimale pasal tha thang dala baka tlangwal som tha chu hruain jing fira chuan chung khopanin an liama pasal tha than ruma hovin tlangwal pali chuan an pasal tha bung kon khobi turakal te hnu chui turin an liam boka an thinarim tlang boka an viak a thatlang kher mai ngal chang thinrim point adang lo chiang via wang chu ni awan lei zo lai vel chuan pasal tha than ruma ho chuan buk cheto tak chuan mufu ta thut mai le anaw te pali chu ding turin azai zir thuaya din chat le kun hniam chu rol ngalin fim khur tak chuan an han bi chianga pasal tha than ruma chuan lu tu nei lo mai ani to e ven thon tur anom lo ti pa chuan thom po dim hran ho lo chuan an pan na ya buk le atwal vel chu thli thlain an pasal tha te chet na hnu nge ani ti po an hai lo kher mai tlema zau zok hret an han bel chian hnu chuan ruang cheto tak chuan muta a sapuile sather lo ten an ei zovin treat ek le lung te chuan a bom hloma arim chheviu mai chuta en chiang le zualin ruang pali chu mumal to lo tak chuan an mukim theita pasal tha than ruma chuan ole kan pasal tha te pali kan lalin atir te ngei kha an ni e an ipte puya tangte an puan then khata tangte hian ka chiang khop mai thian te u helai rampil rila ruang po hlom lova rial angin in dai mai hi chu in vapam mai lua em vemo katel velo chu apoi nge mai ngoi takro in thisen hi athonin aluang ral lovang chuan chung pasal tha doi zep ho chu an wachak don lo ruwa em tin ain se ru ngang maya athin rim luata ain hum khur ngat mai anaw te zinga pakhat chuan uthan room kan thian te zuin chuan chung khuwa chu kan pan ve ngal mai donem ni aron tia an mela chuan thin rim na le phubalak chak na hlir hian an khat hloma midang po chuan an lo ni e ve sap mai an pasal tha than ruma chuan pahnin kholam pan ula kan lalpa ne na kan thil mu le hriat te hi engkim va hrilang cheu pahnin minzui ula kan thian te phuba la turin chuan chung khuwa kan pan zui ve ngalang
tin pahnih chu thu thlen turin atir leta ama pasal tha than ru male anau te pahnih chuan chung khua chu an pan vele ta voka engkim chu thin rim tha ani vek to awang chuan a khoin an kho puat to mai ani pasal tha ro ku nga te thian dun po anin thla da lem lo boka tlailam thim hmula chuan khua an thlenga lal hnen lam bok chu pan le in lal hnena chuan thu an thlen le ta lalpa engemaw awangin kan ron rei ta hreta min lo hre thiam aniang chu anti masate te a lal chuan animo in ron tlai chan po thil trul tak aniang ti karing thiam mai e tuna chuan ka khoin nga na le kan zam ngul in ni ta hot mai ka ti enge in thang na chan chin lam chu han soi ulamole lungtun lal chuan alo chhon thameu chewe ma chu anti dam dupa chuta pasal tha ro ku nga chuan lalpa kan lungtun lalpa chu ro thara hian a chhai kol masa dewa chuta silai kan han hlan chu alom te mai sin kan ron kir zui wang nuwa ngai tu na thar nei thotin kan va kir le a zana lal in nuai tangin kan ngai tharua kan silai va pek po kha an pasal tha te ta ani ti an hre chuaka pasal tha ro thara zara an thil tumpo kan hre thei ta vekani an ti chu ro thara chuan ro ku nga chu ngok zawa lalpa kazar po avani ran ho lo ni e an tumpo a hrap viu mai tin an ngoi data upa khara chuan chu kan khoron turin anin pu cha le ti na em ni aron ti ha maya upa zawa chuan an vanin om tei vet ve mole lalpa tuna chuan khuanu zara pasal tha po kan nei thave tok to a an ron chet main kan varun thut mai don em ni aron ti zui char mai chuta lal chuan khai ka khon bolte thanem in ngai luata in lo man mo lu devani kan pasal tha ten an soi tur ang po an la soi zo hleinem le aron ti chu an zakin anin thiam lo hlom viu maya an ngoi dak hlom mai chuta lal vek chuan khaile an thil tum an soi chu enge ni ta chia le tin pasal tha ro ku nga te lam chu an hoile thap hloma chuta pasal tha ro ku nga chuan ni e lalpa tuna po hian an ron thleng trep to in ka ring ani an ron ti ta mai chu upa ho chu an ka ho hlom maya makan tina a in an hlo thon na chu a lian zok hlom veu mai chuta pasal tha ro thara chuan lalpa lau thong ho su o mi an zuam lak lo mai po a tampo ron kalan tum mel lo an pasal tha pahni khatle tlangwal som tha bak an soi rile min ka va hrelo ve aron tia tlem chun an thla amuang le dewa lal chuan chu ral kan ma chon don zuk nia kan pasal tha te hlut na alang chho don chawani e keini chun engtia lo don son tur nge ti te engtianga lo ma chon tur le loin buat sei tur nge ti po kan thre thiam le ho lowanga in kuta engkim a om le mai aniang chu anilom ni pu te u tin a upa te lam chu a hoya an lo butlier clear mai chuta pasal tha ro ku nga chuan lalpa nun phung lo ti dang lam du ho su lal in hian ron pan nge yanga an thu soi le an che zia engpo ni se pasal tha ro thara thulang tluka po lo ngai su an ti chia chu pasal tha ro thara chuan a thulang takemoti in a in khak fel rang ngang maya upa ho chu an nui thum deuh hak mai pasal tha ro ku nga vek chuan takin lalpa engma nun phung lo ti dang lam su a thei chuan nau pang le nu nau te pon chuak lo turin tlang au ni sela keini po zan ria kan baranga pasal thadang te nen kanon lang le thoi don nia tin lal in chuan chhuwa sana
tlang au pa po au turin rang takin an tir chuak zuya an tun boruaka chuan mipui mimir chu an tri deuh hru hlom mai pasal tha then khat te ero in thil tha thiamin lal in an pan hloma lalin thilom zia alo hril chuan silai le chempui te buat sain lal in hnai vaya chuan an om thap hloma lungtun pasal tha te thin rim chu eng tin tak ron che ang mole leng len ar a khuang tan tia chuan lungtun pasal tha te le tlangwal te chu lai feinen an ron lang ta truk truk mai le pasal tha than ru male anaw te pahni po in an ron fin to a lungtun wal rol te chuan engma tim na ei nei lo chuan an ron pen lut mia maya upa khara uipa chuan tritak chung hian alo bo lo lova chuta pasal tha than ru ma chuan dim na tel ho lo chuan akap le top maya are chiang mak kher mai khuwa chu are rui maya nau pang pon to thom tak ngial po hriat tur a om lo mi pui then khat chuan bang ong atangin an bi dak hloma lungtun pasal tha ho chu an nel om lo kher mai chuta lungtun pasal tha khup thanga chuan anaw te chu hrilin helai thing khon hi mei pui che hnan ro tin lal in kot sira thing khon chu mei pui che hnan tur chuan fokai an siam ngal roka chuta engma soilo chuan lalin kai trena pen chhovin lalin kongka chu namen lo hian a han soi hong ri throi maya a chunga chuan chung upa then khat chuan phude uzok thei hial mai chuta vin thak hian kar chiar po tiat lo hem ni chuan chung lalin chu ti pa chuan lungtun pasal tha te chu anin zui lu ta chuan chung lal ngur ding lian a chuan mel po lo mel thadu vak lo hian tap ko ma chuan alo hnial hrat thut ran maya chuta lungtun pasal tha khup thanga chuan lal chu hnai taka melin khoya nge I fanu ngur nu ni aron ti khol maya lal in chu are dak kher mai chuta lal chuan rum ru ta pasal tha in yang mo kalal ina hian zana chete mai munange zillo fa ang maya iron rik bor mai le tin zam mel pumap lo hian amita chuan alo en ve kar maya a upa te chuan thode de phloma an ril ru chuan pasal tha ro kunga te thian dun chu an hrewang mai an ron lang har an ti nge mai chuta lungtun pasal tha khup thanga chuan lal chhip sama chuan thamin khoya nge I fanu ngur nu ni le silai fung da tura imiron tir te kha anom ati chang fak maya chuta lal chuan ka in le he khuwa hi rang takin chua san ro alo ti ve fak mai a mela zam na le tim na mel a om bi khau lo chu pasal tha le a upa te chuan makan ti tlang kher mai chuta pasal tha khup thanga chu nui huain ole tun trum I khuwa kanon kai chu boruak anuam chodon riu mai ka tin pon lama mei pui eng ut lam chu apana mei enga chuan chung pasal tha then khat chu an ron lang ve taka tlangwal then khat te po mei engin a chhun phak lo tok vela chuan chanchin ngai chang le boruak zeizia thi tha in anom ve nak boka nu nau te phei chuan lal thu pek angin pon an chuak lo hrim bok chuta lal luka atang chuan pasal tha khup thanga chuan ring leng long hian chuan chung doi zep ho kan pasal tha te ma chhon ngam in omem in om lo ani chuan in lal fanu ngur nu ni hi kan lal mei ni turin kan hruai ho don ani tunge min dang don aron tilung lung maya thim china tang chuan tlangwal thangale boisuka poin phude depin anding ngoi reng maya lungtun pasal tha te ma chhon chu soilo thom ei po an chuangam lo chu ani chuta thanga chuan boisuk khoya nge kan pasal tha te chu
en ta che a huna thlen meu chuan lan po an ron lan ngam mia lo hi tin an hoi hra hra boisuka chuan isoi dik khop mai thian pa pon fen feng tlak lek chuan lo ni ngei hi alo ti ve boka chuta pasal tha khup thanga chuan chung ho chou chuanan an lal ngur ding liana chu a chhip sama thamin sumhuna chuan a ron kai chuaka mei enga chuan a chiang ngang mai pasal tha khup thanga chuan in lal ar pui po tluk lo thu hnuaya hian mo in kun ve a ama thu ngei hian mo kan pasal tha te in lo lambuna in thata saltlan nan an silai te in ron manglet ngamamo tin au tuna thanga te thian dun mai ba ka mi then khat chuan an ril ruin pasal tha ro kunga te thian dun chu an dem na ana to ngang mai an ma ni wang ve kani lungtun pasal tha te kutan lo thlak ve khang langa ngam lo chala chil kan hnom chu ani ta bere tiril runau no hlomin lungtun pasal tha te mai sen han to ngam an omri meu lo chu ani e lungtun pasal tha le tlangwal te chuan nuam an tingang mai chuta lungtun pasal tha khup thanga chuan dingil ro ti tuar pa chuan lal chu a tham tholop maya chuta thim jinga tang chuan fei ki bar ron thlok chuak zokin an lal chhip sama tham mek tu ban puama tak chuan ron thil tlang zokin lal in bang dap kara chuan a bur tlang hroi maya khup thanga chu a chiau thot mai a tham mek lal chhip sam chu a thla chiang kher mai lal chu in thiar fi hlim zui thuain khup thanga chuan na ti viu ma se in ti pachangin fei chu phoi tumin a bei ngiala ma se fei ki bar ani awang chuan ama mai chuan phoi ngai na a hretlat lo anna khat bokaniang a luak zoi mai tham deuh chal hian a ron tong chuaka tunge fei ron kho tu kha ka ma hian ron ding te ron ti pa chuan a khu luak bor mai banga chuan a ban chu a in kil bur tlat maya tlangwal pathum vel chuan an boi pui lai mai chuan chungmi le sa te chu lungtun ho thin rim chuan anon bei thut mayang ti hlau deuh si chuan mei enga tang chuan an tol hnung deuh sar hloma lungtun pasal tha te le tlangwal te po chuan chu feiron kho tu chu mina mai ani don lo ti hria in silai an tin kol deuh roi hloma chuta pasal tha than ruma thin rim chuan akut thak masa tua in la tangam zoma amo ma ni ma zona in ma chon rep mayang onyang ti pa chuan chem pui nen aron pen chuak chara ma se ofia fel tak hian aron tiding chat mai pasal tha ro kunga chu thim zinga tanga ron chuak chatin ngoi te puwa I man mo lu tu ka nge khi in thian pa po khi a man mo hretani khi mole muang changin le aron ti ve chara a hnunga chuan pasal tha ro thara chuan aron zui boka khup thanga hliam chuan a hnuk hnai veu lo ma se a thin rim tal na lama chuan thi sen a hlo hnem bok nen an la chuak thei mai bok si lo chu a tal chawin a zal ti der mai pasal tha ro thara chuan thian te u ar pui tluk leka in ngai kan lal le a pasal tha te hian do thei chin kan nei ve bok ania tin mei enga chuan chem pui nen a vei cher maya chu tianga an ron che ta ka chuan chung walu pa le pasal tha te chuan ron thlopin an ron nai ve triam hloma chu ta lungtun pasal tha than ro ma chuan nang ni pahni hi in ni mo kan pasal tha te lo lam bun tu le an silai ron da kir tu te chu zanina hian kan pasal tha te hnung in zui don ti hriang cheu tina kuta chila chak phara pasal tha ro kunga chuan ron pan na in o in pasal tha te tu dai tu chu kan ni nge ye I kuta za mel boka kan lal ar pate jok hi han ma chon ta che
ti pa chuan aron in ro sa zuya chuta pasal tha ro thara chuan khai thian pa hei chu min kian ve to te khai mit puala te thian ho kha zong an kham om lo e mai ti pa chuan an kara aron tla zepa in malbe zonga anin machon awang chuan atu lam po chu in siam remin an han tol zaw deuh har hara chuta lal churon tong chuakin naute u mei pui kha han chom por deuh ro khai kan mi khol te hian an mu fi lo da ange aron ti rual chuan mei pui chu an chom tha thuaya a en po eng thangang mai pasal tha ro kunga chuan a thian pa ro thara chu lui du lovin aloin thiar fi hlima lungtun ho zinga chuan silai met puak mai du anom pal thula ti in alo mit mei ta zoka lal in banga an pasal tha hliam tuar fei an phoi mai theilo tlangwal pathum velin an boi pui chu pan chhovin dim lek lo hian ban puam porosok khop chuan han phi phoi zok maya khup thanga chuan na atingang ni turani arak thota azoi roi mai ma se chu pasal thatlom lalutuk chuan atha zong som khomin pasal tharo kunga chu akut le lam mangaron sa thut atum chu ro kunga chuan a chem pui zangin khup thanga chem pui chu alo vai pernol mai chuta ro kunga chuan ar chiara sangar an loi tel ngai lo ve ti pa chuan a hrok hrui a chat ngal thot maya a zoi ngal nok mai tlangwal pathum churang taka chukin an mi te zinga chuan an let thuaya an ho tu pa in nun na achan ta chu an lana tlang kher mai mani om huna anin seru tran loma ani ni chu tumin tim na reng an nei ta hau lo mai le ole tikhan bung ruk na chu lo tob le ta bung sari na lo chuak le watang o